Hello hello in lo dam tlang em? Kan dam tlang a hei naute nen kan rawn lang a vawiin chu kan chhuak a kan hawng a chuanin ahh kan pa chu a vespa vespa nei maw hmanlai mi ang kha vespa Italy ah hianin vespa hi an uar lutuk a hetiang ang motor hlui tawh ho hianin Ih englo te nei thin a maw rally te an nei thin a hei cinquecento kan tih kar te tak te tunlaiah a thar chu an siam chhuah tawh loh ang chi te kha ka nu te pawh sawn an lei a an nei ta a khatiang ho te khanin hei umm a huho a tlan ni te maw vespa te pawh khatiang khan nei thin a a vespa hi a tleirawl lai mi nia. Chu chu a chhia a a thianpa workshop ah a dah a chu chu kan rawn hawng chiah supermarket atangin dinner ei hmain kan dinner tur a inpeih sa tawh hrim hrim a maw chu chu ka ah ka va enpui anga ka lak theih chuan ka va la ang a tia chuan Gemma erawh chu pi leh pu te bulah a awm thung a chumi chhung chuanin umm a pa rawn haw hmain kan lo video zuai ang a. Ih chhan chu comment velah khanin i hei i inhliam ve em lo sawi rawh ka hre chak i in enkawl dan i tha chak sia tih vel ang kha request kha a awm neuh neuh social media lamah a awm bawk a chu chu umm hei a ho ti tan chuan mipa tan chuanin a ho viau anga mahse ih nia ka rawn sawi ngah nu ho in min request angin ka inhliam ve reng a chuanin hei. Ram dangah hianin ah an inzai te hi an ti ngai lo mi hei inzai kak belh maw nau nei a khatiang te kha zawhna kha a awm a inzai belh a chu keimah pawh kha nau ka neih zang khanin min zai belh dawnah pawh doctor khanin hei tunah kan zai dawn chian a awn tia anmahni khanin min hrilh thlap ta nih chu aw le ka tia chuanin hei ih san hi ka pe thiam lo lut. Tuka min pui char char a, an an mi enkawlna that zia chu maw nau ka neih khanin hei training lai ho ang hi an kut an thawh tir lo a, amah erawh chu an lo awm ve a ni. Nau ka neih zang khanin training lai nurse pahnih hi an awm a, an kut engmah an thawh lo a, tirh ka atan pawn hmang chuang lo, an en tawp hei an experience atang khan min lo thlir min lo en tawp ta chuanin. Eh a hnathawk lai pangai nurse kha pahnih in umm delivery room ka lu tanga tawp thleng in min buaipui a chuanin ih ka neih dawn tak tak ah phei chuanin ka neih dawn tak tak ah phei chuanin ih nurse kha a vaiin an vaiin palin awm a doctor pahnih khan rawn awm a chuanin doctor pakhat kha umm heng laiah chuanin ih. Hetiang ang hmeichhe doctor ang khanin min follow char char ta tiraw. Mahse keimah khanin case hran hran kha ka nei ta. Gemma pawh khanin hmeichhe doctor khatiang min follow char char tu khan awm ta. Ih a tirah pawh ka nei ve tho ta he he emm Gloria ah pawh khanin mahse ka placenta ih englo vel problem vel ka neih takah khan chuanin hospital lianah khanin eh. Min awm chhunzawm tir hospital lian doctor te min enkawl ta nih chu chuanin khatah khanin hospital lianah chuanin doctor bik mumal pawh kha kan nei thei lo a kan in entir ni a thlen apiang a kan va kal a doctor lo duty kha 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 ni mai ta chuanin mahse hnuah khanin doctor pakhat ah umm. Tunge hming kha leh Rakele hianin eh min ngaihsak zui ta em em a nih chu chuanin ih ka number te kha la a amah pawh khanin whatsapp ah te khanin min rawn add a eh ih hei hi harsatna i neih chuanin entir nan pumna thut te khatiang a nih chuan min rawn hrilh dawn nia tia ka ka vei ina ka vei pawh khanin amah hi ka va text a ih eh damdawiin ah kal rawh aw min tia chuan ka kal khan darli leh chanve velah kan thleng ta. Kha khan doctor dang an duty lai khan e dar kuahah zan dar kuahah doctor khan inthlak ta duty kha chuanin dar kuah thleng a min awmpui tu kha khami min awmpui tu kha Gemma chhar tu doctor hi lo ni bawk a chuanin umm dar kuah khanin chu ah ka ka doctor hei min ngaihtuah deuh tu chu a rawn thleng ta a night duty dawn a a rawn thleng ah pawh ka hming pum ngatin min ko a lam thiam lo sia. Zonun mawi min lo nghak a mi? Eng a ti ngei la neih lo, min lo nghak chiang ka hria te a rawn hei rawn rawn uang lut tawp a hei min rawn a doctor form pawh ha lo la ha lo la inthlak lo khanin delivery room ah khan a rawn lut tlang a nih chu thawmhnaw pangngai nen khan min ngaihtuah lutuk khanin chuanin ka va inthlak ang nge tia va inthlak a ani khanin ka neih thleng. Min vei rei tir lo. An inthlak hnu chuanin chu dar kuah a rawn an rawn an inthlak a duty kha dar 11 ah khanin ih keimah kha ka insang vung vek dawn anih chu ka thiam lo lutuk a kan pui ang che min tia. Ka luh rual a inteh tun kum chu maw mak in ti ngawt ang kha lamah a ni ve em ka hre lo a. Nau piang an tam lutuk a. Ih ka ka rai lai pawh khanin ka nu nen hianin kan ti tawh hrim hrim a hei raipuar hi kan kal an tap thei lutuk a an kal piang hianin mi raipuar an tam em tun kum chu kan tia mak kan ti tawh a nih chu chuan ka neih ni pawh khanin vei mek te pawh leh lehkha tiang te tin umm ka luh rual khanin mi pahnih lai vei rawn lut ve vei rual mi pahnih pathum kan awm a nih chu chuanin ka van neih zia chu chu doctor chuanin min duhsak tawp a. Kan pui ang che tia i vei rei tawh em mai tia chu a la rei over lo anih chu maw mahse chuanin min pui ta a room hranah min hruai a chuanin hei push kha maw ka pum atang ten khanin an nem a chuanin hetah an an theih ang ang khanin min pui anih chu chuanin dar 11 leh Minute 15 mi, minute 44 ka van chiang lo e. Dar 11 leh tih bawr velah khan ka nei ta nih chu. Chuanin a hnuah eh ward pangaiah min sawn tawh hnu, min sawn tawh a, a tukah ka luh ka vei tirh a, ka luh laia emergency room a ka luh laia rawn lut ve rei ve te kha a lo la vei nih chu tukah khan. An la neih tir lo hei. Ka van neih zia chu min kher tawp. Chumi min puih chuanin maw ka sawi ka sawi tum zawk tak chu chumi min puih pawh chuanin nurse kha ka neih tak tak chuanin an vaiin pali an awm a doctor pahnih an awm bawk a chuanin trainee nurse trainee kha pahnih an awm bawk a an ni kha chu an tir lo hrim hrim a a chhar tak tak phei hi chu nurse te an chhar tir lo a heng laiah chuanin doctor ngei khan an ti nih chu chuanin. A thui pawh nurse an thui tir lo a, doctor in an thui vek ta. Chuanin chu ka ka doctor min kher tu em em tu ka ti tawh mai. Chung mi chuanin min thui a, chuanin a chhar tu zawk chu midangin a chhar ta a. Chuan amah doctor eh eh min duhsak tu deuh ah chuanin a a deliver a push lamah khanin ani khan min pui min pui tu ah tang ta maw. Chuanin nurse ho te kha chu ih a pian vel leh a time lo en tu pakhat a awm a ih chuanin nau lo la a lo tifai tu ka ka chungah hian a rawn dah a pawnah a hnuah an tihfai hnuah ka nu te Gemma te Gemma pawh dar 12 thleng damdawi inah a awm ve maw an ni ho kha a va hmuh tir bawk a a va pawm chhuak a tikhanin. Chuanin hetah a dangin ih thil dang eng eng mawni kha an lo siam sawk sawk a naute thlak te leh khatiang ang kha naute buk te khatiang kha nurse ho khanin an ti vek ta mahse a chhar leh a thui chu doctor in an ti anih chu chuanin comment ah hianin ih englo eh kawngkawr englo chhung hi a rei sin tia mak ka tih deuh chu. Umm helai hianin kan in enkawl dan tur te hi min min kher ve tawp ta maw kan thu lawk ang e. E chuanin ka in ka inhliam a chu min zai belh na leh keimah khanin ka san ka pe thiam lo lutuk khanin ka intihliam keimah leh keimah khanin ka intihliam a hliam pahnih lai ka nei ka hliam nasa lutuk nih chu chuanin umm mahse ka buai lem lo a. Eh tin inhliamna hi chu a tihfai that hi maw tin nau ka vei lai khanin in ni vem ka hre lo a kei chu ka mutna bedsheet te kha umm a dispo kha vawi thum vawi lin thlak a eh thisen leh hei fluid ang kha ka ka a chhuak nasa lutuk a inbual lo in inbual lo in ka awm thei lo bakah ka neih nau ka neih zang khanin ka mu lo a nih chu dar 11 leh tih ah ka nei a. Chuanin naute hi mu char char tap miah lo a, mu char char a umm chuanin hnute pek na chang ka hre lo a mu char char bawk sia mahse ka neih zawh hlim hnu ahh room a min englo hnu khanin hnute chu hnek tir a maw ka hnute hi ka hnek tir a bak chu ka hnek tir leh ta miah lo a ih hei nau neih hrawk ang chi kha keimah kha hei na na ka nei pawh ni chuang lo khanin ka harh tha tawp a. Chuvang chuanin zing karah hma tawkah var tianah ka tho a ka inbual a nih chu ka awm thei lo hei khatiang thisen leh khatiang hei ka bal neih nuai khan maw ka inbual a ka inthlak a chuanin ka inbual ka inthlak vek a zanah hianin awmpuitu phal lo a nia chhan chu nurse ho hi an. duty hi an engtinge ka tih ang aw an rin tlak lutuk a nih chu entir nanin zan laiah tui in tur tui bottle pawh min va dil dil ila min pe nghal a hei khum bul atang khan kohna tur kha a awm mai a an rawn thleng nghal zat zat a nih chu chuanin ih zingah dar sarih atangin umm awmpuitu kha chu kan nei thei ta tikhan kan pa dar sarih atangin rawn kal a chuanin chu nau nen an tam lutuk a ka tih chu kan pa in room a dil a ih pay turin a chhan chu ih hetiang ang ah hi private thil ang chi hi kan duh chuanin kan khatiang ang kha kan englo thei hrim hrim bawk a nih chu chhan chu ram dangah chuan America te pawh a ni tho Mizoram anga eh private damdawi va awm teuh ang kha a ni lo mi in umm mipui hianin 80% 90% vel hian niang chu hetiang ang sorkar damdawi hi an hmang vek mai ta chuanin eh kan pa hianin room a dil a ih a man chawi turin chhan chu ka nupui ka awmpui duh ka riahpui duh a tia engzat pawh pay ngai se ka pay ang private room min pe rawh u tia an va en a maw private room khamiah tiang ang man chawi ngai tur te kha lo ful vek a nau nei an tam ka tih chu mak lutuk nili kan awm a chuan kan chhuak a ka chhuah ni khanin ka neih nia nau nei kha an tam ka tih chu maw mipang eh an tam ka tih chu tikhanin hei kan chhuah ni kha a inang vek ta chhan chu normal a nei vek kan nih vang khan chuanin kan chhuah ni inang vek a kan chhuah keini kha kan chhuak hnung ber a chhan chu. Lo kal ruah let a chhan chu eh chhuah dawnah khanin doctor in min min check leh anih chu chuanin tiang kan ven front te an phelh a khatiang ang zawng zawng kha tih ngai anih chu check out ang chi kha maw discharge ang chi kha a ngai a khami min koh lai tak khan naute in hnute hne anih chu anih chuan midang kan va kan koh anga chuanin rawn koh leh mai ang che min tih kha ka ni thleng tur takah khan emergency dang kha rawn awm leh a doctor kha ka la ngai a kan nghak ta. Keimahni rual a khami ni a chhuak tur rau ruah khan ka chhuak hnuhnung ber a chuanin ka chhuah ka chhuak hnuhnung ber a khami ka chhuah hnuhnung ber vang chhuah hnuhnung ber vang khanin room awl kha ka hmu ta teuh a nih chu chhan chu khami nia chhuak khan lo awm teuh vang khan chuanin hei rawn tifai tu khan rawn tifai chhan chu hei video ah in hmuh kha tikhan corridor ah khan tikhan kan tei kan tei ta kan hmu vek ta chuanin. Ni duhah te naute an check a, chuanin chutah keimah kha min check leh a, doctor in min zen a tikhan min check leh a, ultrasound min ti leh a hei umm thil hei ka pum lamah te thil eng nge lo tang a awm em tha lo a awm em khatiang zawng zawng kha min check nawn leh vek ta chhuah dawnah. Khang zawng zawng kan zawh meuh kha chuanin a hma a room ih room a ruak duak kan tih. Housekeeping ina a rawn tih fai vek a kha khum te a rawn thlak vek a kha an lo full leh tawh ni chu awi kan pan in mak kan tum nau nih an tam lutuk a maw eh chuanin ka inhliamna chu ih engtin vak ka enkawl lo a ih doctor hian an tia ih inhliamna dam inhliamna dam chak tur chuanin. tih tih fai ngun ka hospital bag pack ah khan ka sawi hmaih chu intimate wash hi ka pai tel bawk ta tikhanin sabun nen hei sabun pangngai chuan sil miah suh chhan chu a strong lutuk a hemi kan serh hi chu a sensitive lutuk a chuvang chuanin kan hmai ai pawn sensitive a kha kha sabun pangngai hi hman loh hram hram tur nia intimate wash ka nei a tikhanin kan. Ka sil a, ka inbual bakah khanin ni khatah vawi thum vawi li ka sil ta a. Chhan chu ka zun apiang khan ka inthiar apiang, ka inthiar te, ka zun te khatiang apiang khanin ka sil fai, ka insil nghal zel a chuanin ka hru hul tha zel nih chu. Chuanin hei a thip na ang kha ka nei a, chuanin tah khanin an service a tha ka tih chu maw ice pack ka dil a nih chu. Ice pack chu hei hetia vur tak tak a ni lo a tian a pack a awm a a chhungah thil mum te te hi a awm a maw kha kha ti hianin kan chum keh a kan chum keh hma kha chuanin a vawt miah lo a khami pack kha chuang te khan kan han chum keh a kan chum keh kha a rawn vawt ta kha kha ih khami ka diaper ah khanin ih puanin puan dang in ih. Anmahniin min pe ta. Kha kha tikhanin hei bandage ang chi khan kan tuam leh a chuanin kha kha diaper chungah khan kan dah a khami inhliamna hei ih thip ang chi angah khan a tha lutuk a maw kha kha ka hreng a mahse hreng ngun lutuk suh min tia. Chuanin khami vawikhat ka hren bak kha chu ka hreng lo a. Chuan na ah khanin anmahni hianin umm uat an rawn fan hianin damdawi an rawn keng thin ta, i mamawh em an ti thin ta. Chuan hospital a ka awm chhung khanin vawi hnihna chhawkna ka ei a. Tiangna chhawkna ei hi ih na eh hnute pe tan pawh a pawina a awm lo a, engmah naute ah effect a awm lo a, kha kha nau i nei a hlumna emaw in inhliamna na nih chuanin na chhawkna ei mai tur na tuar loh tur an ti nih chu maw. Chuanin kawngkuruh kau chu chungchang hi ih kumin ah hian rawn sawi thin a, doctor in min hrilh miah lo a, kan in enkawl dan tur hi kan chhuah dawnah pawh min hrilh ngun lutuk a. Chu chu ih kawngkuruh chungchang hi an sawi ngai lo a, mak ka tia kumin ah hianin rawn sawi thin sia chu chu google ah kan en chhin pawh khanin tia nau kan nau kan han vei a kan kawngkuruh kau kha nau kan nei a tia placenta chhuah kim ah khanin ih hnu rei lo tia khanin a tha leh ang khanin a inziak a nih chu chuvang chuanin. Mizo in kumkuruh kau hi a a dah eng nge thla hnih te a dam nan a ngai an tia google ah engmah kha chutiang in a inziak bawk si lo a ka doctor ten an sawi bawk si lo a chhan chu chutiang em em a dam har a nia pawimawh viau a nih chuan doctor te hian sawi hmaih awm loh tak ka tia Gemma ah khan an sawi lo bawk a tin ka discharge paper hi ka en vek bawk a tah hianin pakhat mah a inziak lo a. Chhan chu tah hianin kan blood group te leh nau kan neih hnu a kan nau kan nei a kar engzah ah nge kan neih tih te khatiang zawng zawng kha a inziak tha leh vek a chuanin heta ka discharge paper ah chuanin ah hetah hianin keimah hianin multivitamin ang chi kha ih hospital bag a ka pack tel postpartum ah vitamin ang chi kha. Khatiang kha ni 30 thleng ni 30 tal ei tur a nih chu. Chhan chu nu nu in kan rai laia vitamin kan mamawh ang bawk khanin nau neih hnuah pawh vitamin kha min ti chak tu tan kan la mamawh a tin hnute tui pe tan phei chuanin umm chaw tha kha vitamin khanin min pui bawk a nih chu. Kha kha ni 30 tal ei tur a nia maw chuan postpartum chhung khanin Chuanin na kha neih chuanin darkar riat danah darkar riat danah na chhawkna vawi khat zel pakhat zel a ei thei a chutah chuanin dam na chhawkna hnauh hnute pe tan pawha effect lo kan ei theih chu paracetamol mg 1000 mg leh emm khawnge brufen. Brufen 600 mg hi ui kan pan min lo phone kan la lawk chuanin brufen hi ni khatah darkar 12 danah darkar 12 danah pakhat zel a ei thei a hei hi ninga tanga ni sarih chhung kha. ei a pawi lo a nih chu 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 emm keimah kha hei tia min rawn visit vel a na chhawk ngei duh em min tia aw ka tia eng zawk ngei duh paracetamol nge brufen min tiin doctor hnenah nangmah min hrilh la eng nge tha zawk ih ka hre hleinem ka tia brufen brufen ih brufen hi ei rawh doctor in kei chuan brufen ka suggest a tia chhan chu brufen hianin ih. Ahh in infection hemi a hliam a hliam dam tur hianin brufen khanin a pui ve bawk a ni chu paracetamol ai khanin brufen hi an an recommend zawk a nih chu maw chu chu in hriat ve duh takin leh lo tangkai pui ih na tuar ngawr ngawr aiah na tuar ngawr ngawr na tuar ngawr ngawr lo khanin ih chuanin. Ehh a pawimawh chutah hian an ziak vek bawk a maw chuvang chuanin kumkuruh lampang hi an sawi lo a chuvang chuanin i google ina a sawi ang deuhin placenta chhuah tawh hnuah khanin nau hrin tawh hnuah chuanin ah a inchip tha leh maw a hnu rei lo te ah a inchip tha leh a tih kha kei chuanin ka awi ka awi mai a chuanin ih in entir leh hmasak berah doctor ka zawt bawk ang. Chuanin hetah hianin a inziak a ni 30 atanga nau ka nei atangin maw ni 30 atanga ni 40 hnuah postpartum visit nu ina a visit kha ka neih ka nei tur a ni ta a chu chu anmahni ih kha kha khami chhung khanin ni 30 atanga ni 40 chhung khanin ih appointment keimahniin kan va khawl anga ka remchang hunah. Appointment ka va siam a, ka la siam lo a hei hi. Hei hi postpartum visit ka neih hunah hianin hemi kumkuruh chungchang in lo sawi thin hi ka zawt ang. A chhan chu chutiang viau a pawimawh leh dam har ni chuan doctor hianin an sawi awm tak ka tia maw. Chuanin naute hi kan chhuah atanga ninga hnuah amah ama doctor ah hemi hospital ah ni tawh lo ih naupang hianin doctor an nei ta a keimahni puitling hian family doctor kan nei bawk a khami a doctor ah a u doctor hi tawm a hei chuanin khatah khanin appointment kan siam nghal bawk a a kha kha chu ih hospital atangin kan siam lo birth certificate lakna atangin kan siam a maw. Kha kha doctor kha duh kan thlang thei a, hengah hianin ih tia check up naute te check up kan neih thin angah hianin engmah bill kan chawi ngai lo a ni. Chuanin leh lawk doctor in min pek ka sawi hmaih chu umm a hliam laiah khanin kan spray ta fai deuhin kan sil a, hei hianin min ti dam chak lutuk a ih ka hliam hi kar khatah chuanin a dam vek a ih. Hemi ninga velah kha chuanin hei ih tihianin ka thu ka ka ninga velah kha chuanin ka thu bur bur thei tawh ta ih chuanin ni sarih velah chuanin a thuina pawh kha amah in a lo bo tawh ta maw ka dam vek tawh ang a nih chu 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 hetiang spray hi a tha lutuk a. Ehh hei hi chu via bu a nia hei chu italian a nia a awm a awm chiah lo ang a mahse hetiang ang spray hi chu lei tur chu a awm tho ang a maw khatiang hliam a englo tur kha hei hi doctor in min pek a ni bawk a chu chu ehh ka rawn sawi theih zawng chu ni se kan pa lo hawng a umm chuanin inchhungah kan lut ang a khati zawng kha ni mai sela ka rawn tawng teuh a ih in lo hlawkpui. Ngei hlawk thei awm chuanin an lo hlawkpui ngei ka beisei umm kan dah tawh nge bye bye vek ule next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia.